tin iswanen ngai thatu zong zong te in zawain chibai ule kan pathianin ni thar lom tak min pele ta a anena lom thu atharin isoyang u tunlai thil zia chut hian keini ring tu te hi in ngai to avahun khothlang lam Turkey le Syria rama chuan lirna satak mei anginga chung ko tam tak chensanin hun lo taka anin vuiliama no pangte te anlak chwalai han mu chuan TV po ni se khwanu yan za ngai sham se ti in kan twar pui arin ani chuti kara chuan kan Bible lui ming thang Euphrates lui chu akang mek zela kan khovel hi abuai mup mei zong ani himole nima sela heng buaina tam takhi Bible chuan alo kalle a nai to ani ti chin chana alo ni vetlata chuwan chuan ka unau du tak ilalpa tok turin ingchen nge ilo in pe ve to le huan en kol tu chuan bu lemle bu tak chu choza turin atia nakina chuan bu lak ni alo thlenganga bu lem chu an thliar shanganga meipuya pai anni don ani ti kan hmu a ring turin na chokdal theitur khop setana ral aron lian don heta hian minol puin anti awangin kative tamei ti a thesem na lam lama lo thleve theimai nilova Iswa Krista kan rin na hi nget takawan te hian atop an thleng don ani ring tu te in tan siang na a chuan thlen masak lam ani lova rin taka tiam chin thleng te hi ne tudik tak an ni zok ani chu te khin thu a hian huan en kol tu hian a she chiang hle in karing ani Israel nam so pani te kha ai gupta khan chamna taklaka achan himin tum himna apinge ya nima sela an cham reilu tukwanga thil thleng chu kan shevekang Josepha she tulalte an thi zo taka chuan kal zel Mosia te chuan tan chuan ai gupta rammi tana salni cha an hlo chuak ani I himna le I hlimna ni a I in ngai rawat itan himna changzo to lo le chandam thelo tur che du thu samte suang to na te chu kaltir toro ni somli le zan somli chung chu novelong khan khovela chung kodam chun te chu tuilian laka ahum ani theya nima sela tuilian akyama thingzar te chu lungtuk nana mangle to lovin chung kwa lo la tur zel tana boruak cha siam turin nget takin anding mar ta zoka chutyang cha chuan hun kal to a kan nun dana kan la reng chuan voina thil min ti sakdu te hi kan mu thei ngai lowang tharau thianglim chuan thil thar kan nuna ronti adua kan mi zahlui malam min pan pui theilo tu hi kaltir masaberila apoi mo ber henga te hian inte thar zokila midang te hi engchenin nge ka mangai ngai damna kane hi engchena thui nge le engchena tam nge ani do theina le zai damna kane ya te hian engtianga ma son tur nge kani tharaura kanuna alang chhuakem ti chutin kan thlen china changkhan ma ison zelan ur ngai thtu do tak lalpan mal son chero se amen